Umm a hmasain thirtute in zavain chibai vek u le. Vawiin hi May ni 31 2025 inrinni ni a. Tunah hian Thingva tui lian la turin kal ka tum a, hei helai hi a lo turu khawp mai a, hei Sabereka khuangkaiin a hawrh a helai kan hmuh hi tuna helai vel hi ling road phei vek a ni a, Thingva leilet neitute kalna kha a ni a, eee hei a rapthlak khawp mai heuh heuhin kan phei dawn a ni. Enge dinhmun kan en chiang a, vawiin hi kan kalna khua hi a hrehawm mang reng khawp mai a, khi khilai khi tui a rawn inchhawp thaw ut ut mai a, a turu em em mai ni. Hei hi Pu Saimawia tui lak kawr an tih kha a ni a, khu tichuan tui khu tam em em mai ni. Helai hi truck road tiat tawp maiin ual bank kawng laih ang maiin a zau tha a ni. Turu em em mai a khawi lai atang nge ka pakai ang tih kha kei pawh tunah hian ngaihtuahna ka seng mek a. Hetiang lai vel zawng zawng hi hei chir dum a hnawh khat vek mai a khawi a lei zawng zai nge helamah hian a rawn vawrh kai thei theih tia kha ngaihtuahna te chuan a awm a, a rapthlak ang reng khawp mai a ka kalna tur hi. Tin nge vawiin hi ka ti fuh lo zawk nge ka intiak ka hlau ang reng khawp mai. Thirtu ten a bul atanga tawp thleng min lo en sak turin kan sawm leh mawlh mawlh cheu a, thingva tui phei chu a lian em em mai ni. Tui let tawh hnua hetiang anga thingva tui len hi a la awm ngai lo an ti a, chutiang chu ni a kan thlir tlang dawn ni. Pakaina tur ka zawng a, saw lai saw kalkawng kha a ni a. Hi lai nichina kan sawi ang khan he kawr hi Pu Saimawia tui lak kawr an tih kha a ni a, he lampang hi kan hawi leh lawk ang. Hei helai hi Ling Road chho kha a ni a, hi tah khaw lampang pan chhohna kha a ni. Umm duh tawk phawt ang. Tunah hian Thingva kha ka thleng thla tep tawh a, hei hi nichina sawlai kawr Pu Saimawia tui lakna kawr piah chiah a. Kawr te kha a ni a, hei helai pawh hi a turu khawp mai a tui hi a tam a ni ṭih ṭihin chuan helai kan hmuh hi kalkawng kha a ni a, helai vel hi ling road kha a ni a chuan atanga sabereka khuang kaih in a rawn hnawl thlak a kha hei kawngah hian a vum hnuk mai a ni J C B vel lo chuan engtin mah tih ngaihnawm dawn lo a. Chu chu Thingva zau neitute dinhmun a ni a, kalkawng hi lei min a tam khawp mai a, kal a thla vek lem lo a, lung lian pui pui road block kha tam a ni. Chutiang chu ni a, hei helai te hi zau hem hem tak a ni khu, chuan khu lamah Thingva lamah an haw thla hem hem mai a, eee pui tak a ni pui tak. Chuan saw sawlai saw kalkawng eng a hnawh vek a ni. Khi lai khi changel awmna zawn chho khi kalkawng kha a ni a. Chuan ka duh tawk ang thingva thian thlak ve thawi thawi ka duh a, thingva tui a tam em em mai a ni. Helai te pawh hi lung rem lo chuan engtin mah ahh pick up vel te kha kal thei tawh dawn lo a ni. Kawng hi. A sawmin a sawm bal vek mai ni, lei min a tam bawk si a, tichuan thirtute pawn min lo hriatthiam theih nan umm kan duh tawk phawt ang. Tui lian mek a ni hei tunah hian zing dar engzat nge tun hian ka hre lo va, Isaka te Pu Isaka te thlam a la tep tawh hei tunah hian an tanky kha a la fai vek tawh a, hei Pu Tansanga te dil te pawh a rawn hek. Vek tawh a, Pu Saka te thlam hi a lang tih hlawm khawp mai. Thingva hi hei tun anga tui lem hi a la awm ngai lo vang. Turu tak a ni lo en teh u in lam atang khan. Saka te lei let a khu khu lei let pawh a ni tawh lo reng reng. An thlam hi an hum zo ang em a la ding thei ang em tih a ni tunah hian. A hmunah kan kal dawn a nakinah saw saw lampang te saw a pui lutuk. ringawt mai a ni umm kha khan ni phawt teh se thingva hi tiang ang hian a len an la hre ngai lo a ni tiang ang hian a vawi khat awmna a ni. Umm tihian keini pawh thingva a kap tawh hnuin kan zut thleng thla ve a, tuichar phai thingva lei let zau hmun chu kan thleng thla tha, tui chu lo kam vek tawh a, nichina kan hmuh ang khan video kan hmuh ang khan tunah chuan hei dar 10 hnu lam a ni tawh a, a lo kam vek tawh a, Pusaka te thlam awmna vel te khalai vel te kha kan zu finfiah dawn a ni. An lei let te kan kal kual anga tui lianin a suasam dan zawng zawng te tuna kan hmuh hi Pu Kelaltlan Sanga lei let kha a ni a, helai hi sangha dil zau tak mai kha nei ni. Ani pawh hi sangha te dah a, a sangha dah zawng zawng pawh a chhuak fai vek a. Chuan he lampangah hian kan phei zel ang Thingva lamah. A tam lai chuan a rap thlak heuh heuh khawp mai a. Umm tiang lai zawng zawng tukin zingah kha chuan a chim vek a. Tunah chuan lo kam vek tawh a. He lampang chhak lampang hi kan hawi tawh dawn ni. Helai te hi Putlam sanga lui let hmun vek kha nia tui a rawn luang kal vek tawh a ni. Tichuan khu lampang khu thingpang hma kung awmna vel khu tukin zinga Pu Isaka te thlam awmna hmun kha a ni a. Tunah chuan hmuh tur a awm tawh lo va, tui lian hian a la fai vek a ni. Khawngaihthlak awm khawp mai a, an thlam hnuaiah hian Power tiller te, buhsengna khawl machine te, chuan tuipawnna khawl an lei thar te, an mutbu te kha chu sawi loh khang zawng bungrua kha pakhat mah engmah an chuh hman lo a ni. Chutiang chu nia ngainat awm khawp mai. Saw lampang kam lehlam te saw chu zingah kha chuan a chim vek a tui. Chutiang em em a. Chungva tuihlum hi ramlaipui khua din hnu hian a la thleng lo a ni. Chungva tui ah hi chuan kumin chu a mak khawp mai a, kum dangah te chuan a lian ve thin a, marawh chu lei let la chhe tawp ang hi chuan a awm ngai lo a ni. Hei tiang lai te hi uisaka te lei let vek kha a nia, lei let pawh ang tawh lo a ni, khawmual a ni tawp tawh mai. Tihian an lei let lai takah hian tui a luang a lehlamah a inthen a bawkin chutiang chu a ni a an chhiat tawh dana hi a lungchhiat thlak zawk a ni khu an lei let laiah te chuan thing lian pui pui mai kha a dah teuh mai a hnawmhnawk inreng mai kha a chhet khawl a ni a hrilhhai thlak dawn lutuk hian ka hria lei let pangngai a. A han insiam leh tur phei chuan JCB te pawh han ruai sela a khirh lutuk dawn a ni. Na men lo a beih kha a ngai dawn a, a hau tak dawn em em mai ni. Chuan kan chhuk thla zel ang a, khutah thlang lampangah pawn an la chhuk thla dawn a ni. Hei tiang lai te hi kumina an dawn fawh thinna a ni a, bial chhung tih pawh hriat tawh lo a ni. Hei vaimim kung chu tlem. pahnih pathum vel chu a lo la ding ve a chuan kan chhuk thla zel ang a hei tinglai te hi bial kha nia a cham hian a cham vek mai a chirh dum zawng zawng lung nen umm he lampang te hi hei thing lian pui pui te mau hnawk a dah teuh mai bawk a hei hi lei let chhung vek kha a ni. A hrilhhai thlak dawn lutuk a neitute tan hian tichuan helai pawh hi tunlai angah chuan kan sawi thin a ah hei lei let chungah hian gurung siam dawn a ni ang chu ka ti mai a lei let chhung kha hawrh hlek mai a tichuan helai mi kan hmuh hi hei an buhsengna machine khawl te kha chu baukamah hian a lo hnut chhiah hlauh mai a lawmawm hle mai a hei. Engmah thil dang hi chu chhe lo turah kan han ngai a. Hei hi an buhsinna machine khawl teh reuh kha a nia. Chuan helai te hi chu tlem chu sawi ve deuh a, a lu lampang te chu engmah effect awm lo turah ngai ta ila. Chuan khu lai thlam kan hmuh khu Pu Vanlalzawna te thlam a ni a, kumin an sak thar ni a, khu pawh khu hlauhawm khawp mai a dinhmun khu ruah hi sur zel phei chuan khu pawh khu a la leh mai ang tih kha hlauhawm a ni. He Puma Zawna te lei let laiah khan tui chhungva tui kha luang tawp a ni. He lampang changel kan hmuhna kha chhungva tui luanna thin a ni a, hei helai vel hi tah hian a luang a, tunah chuan lei let Puma Zawna te lei let zawnah khan a luang phei tawp a. Hei hi an thlam din hun chu a ni a, thlam pawh hi derthawng khawp mai. Rapthlak tak a ni, hei lei let zawlah khan en a hreuh tha tawp mai a, tui hi cham put mai a ni. Tihian hmun hrang hrangah vawiinah hian kan kal kual dawn a, nizana ruah sur nasa lutuk, ruahpui sur nasa lutukin tui char phai lei let zau neitute lei let a suasam dana hi a lungchhiat thlak a neitute tana hrilhhaih thlak dawn lutuk a, hei te hi Pu Saka te lei let bawk kha la ni a, hei thlang lam atang kan la chho a tihian tui hi haw hiau hiau mai a, a va dai kai ngam bawk si lo a tui hi rin a inla tam a tihian. JCB vela han ti leh tur pawn a hau tak dawn lutuk sum te kha sen a ngai dawn ni. A buai thlak dawn khawp mai a. Saw lampang te saw saw thing lian pui pui a dah a. Tiang lai zawng zawng khawmual kan hmuh hi tukin nizan velah te chuan tui zawng zawng kha cham vek mai ni. A rapthlak em em mai ni. Ramlaipui khua a awm hnua thingva tui len ber a la ni dawn a, hei hi chu kan pi leh pu te pawn hetiang anga lian hi an la hmu ngai lo a ni. Chuan helai hi Pu Isaka te sangha hmun kha a ni a, engmah hmuh tur a awm lo a ni pawh sangha te an dah a, an sangha dah zawng zawng kut an sang deuh te pawh kha a ni vek a, chhuak fai vek mai a ni. He lampang atangin kan hawi thla leh lawk ang zuai zuaiin. Tam em em mai ni thingvati hi a zo vut vut mai a ti hian he thingvali hian Mizoram lui sei ber tlawng lui kha a fin a ni. Chu ti hian tlawngah a inchhung lut tha dawn a nia, a tam tiah tiah khawp ang. Tin, kan sawi leh duh pakhata chu bialtu mla hian tuichar phai lei let zau neitute harsatna mang an nan tawh chhiat nan tawhah hian a min lo hriat sak sela theih tawp min lo chhuah sak ve se kan duh khawp mai a, a hrilhai thlak dawn lutuk hian ka hria a neitu tan phei chuan eng angin nge an lei let hi an hmuh ang chutiang khawp chuan hrilhaina a khan mahni a thleng nasa dawn lutuk hian ka hria a, bialtu mla hian theih tawp min lo chhuahpui sela kan duh ve hle mai a. He kan channel kal tlang hian kan han ngen sak ve mawlh mawlh bawk a ni. Chuan chhak lampangah ka chho ang a, kalkualna tur ka la ngah si a. Helai hmun hi chu kan duh tawk phawt dawn a ni. Hei helai chu leader siam hi ni tawp mai a. Umm duh tawk hrih phawt ang a, hmun hrang hrang kal tur kan ni vangin. Umm, tunah hian Pu Rochungnunga te lei let lam kan hawi phei ve dawn ni. Hei Pu Rote te lei let hi a la hek nasa khawp mai a, Nizanpui lian bawk khan engmah tham lei let pawhin nei tawh lo a ni. Lainat awm khawp mai a, tichuan khi chhak lampang thleng thleng khi lai tang hian rawn la min thla tan a ni. A buaithlak khawp mai a, hei tihian an lei let hmun tha lai zawng zawng a parh tha lai zawng zawng kha khaw ro chung nunga te lei let hmun tha lai zawng zau lai zawng zawng a kha tihian tui lian hian a lak sak vek mai a ni. An lei let hi engmah tham a awm tawh lo va, an lainat awm khawp mai a pu Rote te chhungkua a hrilhhai thlak dawn khawp in ka hria a, a hmunah an la hmu lo a ni hian an hmuh hunah phei chuan eng ang takin an rilru hi an rilru hi awm ang maw? An lainat awm khawp mai hei ti hian he lai tui luanna lai vel zawng zawng hi lei let kha a ni chho vek a, chuan tuna kan hmuh hi Pukela Nunzau te lei let hmun a ni a, hetiang lai vel zawng zawngah hian an nu Pi Mawitein vaimim a chinga a la seng hman lo a ni pawh hian tunah chuan hei tiau lung leh eng eng emaw dah teuh mai lung lian pui pui te tiang lai hian thlai te tomato mai an engkim mai khan nei tha em em mai ni chuan hei helai vel zawng zawng te hi tiauin a rawn hnawh khat vek mai a. An lainat awm khawp mai a, tun tum tui lianin tui char phai lei let zau neitute an lei let hmun a chhuasam dana hi a lungchhiat thlak a ni. Hetiang hi kum dangah an la tawng ngai lo va, a hrilhhai thlak dawn hle in ka hria hei tiang lai zawng zawngah te hian Pi Mawitein vaimim an tuah a tha em em mai a, a la seng hman bawk si lo va. Hian chan vek mai a, a neitu nih chuan a hrilhhai thlak dawn em mai hian ka hria a, chuan he lamah hian ka chhuak chhawng a, hei helai hi an lei let hmun tiang lai tak hi chu a han chim pha chiah lo deuh ang a, chuan kan han hawi kual zuai zuai lawk ang a. Chuan khi lampangah an sangha dil awmna lamah kan chho dawn a ni. Hei vaimim chu kung thum kung li vel mai an nen tlem anga zawng hi chu la zuah sak a, hei te chauh hi an chan a ni tawh a ni. Chutiang lai zawng zawngah khuan khu khawmual kan hmuh ah khuan vaimim hi a khah ding khat kha vek mai a ni. Tichuan hei solar tui pump Kan veng ram lai tui hian kan nei a, helai hi tui pipe line chhohna a ni a, chung zawng zawng te pawh chu tui pipe ah chu hmuh tur hi pakhat mah a awm lo a ni. Chuan khi lai khi tanky lian tui a lo input thinna te a ni a, an ti lang chiang ang. Chuan tuna kan hmuh hi hei Pu Nuna te, Pu Kela Nunzau te lei let kha a ni a, tiang lai zawng zawng te hi an lei let pawh hi tui len leh chuan lung hlek hum hum tur kha a ni a, tichuan khi lai ni tin sangha dil a ni a, sangha chi te an dah thar a ni pawh chhuak teuh mai a ni. A hrilhai thlak dawn lutuk hian ka hria a, an khawngaih thlak awm khawp mai. Ka zu thleng thla te chu engtia sawi tur nge, engtia comment tur nge tia kha ka bah zo vek mai a ni. An chhiat tuah hi a nasa lutuk a ni. Chutiang chu Tuichar phai lei let zau neitute chhiat tawh dan hi a ni a, a hrilhhai thlak dawn lutuk hian ka hria a ni. Hetiang lai te hi tui pipe chu pakhat a lo la tang a, tichuan kan khua ramlai tui pawh hian chhungkaw tui hi tunah rih chuan kan in thei dawn lo va, a senso tura hi a sang fu dawn a ni, thil hrang hrang kha a ti chhe nual bawk a ni. Hei pu Rote chu lei let chu kan hmu thiam anga kam lehlam saw nia, dan lehlam saw. So vut vut mai a ni. Tuna kawmna hi Pu Muankima te lei let hmunah tunah hian kawm mek a, kan thil chhoh dawn a ni. Lei let sira kawrte rawn chhuk ta hian a lei let chhungah tiau a dah lut teuh bawk a ni. Anni pawh hi an sangha dil te kan kal chho anga an sangha dil te pawh a sah nasa a ni. Chuan helai lui te hian tihian lei let chhungah lung lian pui pui te rawn hnawl lut chho a, a rap phak zawk a ni. Nizan ruahpui sur kha. Tuichar lei let phai neituten lei let zau neituten an tuar nasa em em mai hi an khawngaihthlak awm hle mai tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Tichuan chhak lampangah kan chhawng a, hei helai te hi lei let chhung vek a ni a, helai luite hi nizan pawh khan a lian hle a ni. Hei hi an thlam a ni a, tunah hi chuan an thlam kawt ah ka awm a, sangha dil lam pan chho dawn a ni. In sangha dil pawh hi a sah hawk a ni pawh hian an sangha dil ah hian sangha chi engmaw zat kha kar hmasa khan an dah lut a, tunah chuan chan an nei ta lo a ni. Chhuak fai vek a hei thingva tui lei leh tui lakna kawng pawh kha a tliak vek mai a ni tilai zawnah hian hei tiang hi a chhiat dan a ni a, kan hmu thiam turah ngai ta ila. Tihian an sangha dil hi rawn sah hawk mai a, an sangha dil pawh hi a zau em em mai a, a lak dan te kan la thiam chiah lo deuh bawk a, tihian khutah thingva lui lamah khan a sah thla hawk mai a ni. Leinat awm khawp mai, vawiin chu kan lo ti mai pawh a nia, te kan ti rum rum sawi dan tur hi ka bo zo vek mai hian ka hre mai ka ti a, chutiang chu ka nia ka rilru pawh a buai ve nasa khawp mai. Tichuan ka duh tawk dawn hnai tawng a, tihian kan hmu thiam anga an sangha dil tui lianin a rawn sah hawn dana chu tah hian sangha sing chuang man vel an darkar hmasa khan chhuak fai vek mai a, khawngaihthlak awm khawp mai harsatna manganna chhiatna an tawk nasa lutuk a hi. Ah hetia han sawi pawh hian sawi thiam pawh hi har zawk a ni. Kan lo thil sawi tawh zawng zawngah khan kan lo sawi famkim loh te, in duhthusam a lo tlin lohna tam tak a awm ang khang zawng zawngah khan thiltute min lo hrethiam hram hram turin kan ngen nawn leh cheu ni. In duhthusam ang khan ka sawi dawn lo a ni tih kha ka hria a, leilet neitute pawh Min lo hrethiam hram hram turin kan ngen mawlh mawlh cheu ni. Tunah chuan ka duh tawk anga ka haw ve tawh dawn a ni. Min lo thlir saktu zawng zawng te in zavai chunga lawmthu sawi e.